pasal tha rual khuma bung som ni pathum na rual khuma chu ko chua chuan handing wangwanga alung te chu aleng veng maya chuti lai chuan thangshima chuan ron kova rual khuma chu a han le hoi vata thangshima chu silai nen ipte pui nen man mo deuh hian ipte pui phelop hlopina ron tlan thla a thangshiman abula ron thlen chuan enga tinge min som velova nangma chawakal chhuai tum lung oi lo mel pulik lek chuan a han ti a rual khuma chuan ka chuak lai min hmuem ni a rupon ka chuak theilo ni ber hi rei tak thanga chhuwa tum kani si a local ve nge in tum don si a engma ka soi du talovani ati lai chuan ral bila po chu an lampani na ron pen phei hlok a thangchima chuan ka fa patin an hmu che a min shil mole a reng thua ichin te chu min chil ve tura ka nga ya vui o tak hian ron tile a rual khuma chuan in na tho te ka ti khailak ang ti ka hlawa ka in thashung ve zo zai to mole in pamal ve bok nen a han ti a thangshiman a chan le don chia chuan ral bila chu aron thlenga rual khuma chuan le lama lo hoisan maka alo mulo dera ral bila run lutuk chuan rual khuma beng chu a han pota kapu sai som kap min ngai dam ro ti ro a han ti a rual khuma chuan ana ka bengi pi ai thadon kapu sai som kap min ngai dam ro a han ti a thangshima lung oi lo po alo lung oi le theita a an vai mai chuan an nui tlang ta hama hetiang tak hian hun rei tak chu an lo nui ho to lo kha ani a an chian pa amazing hlap tu ber an zinga aron tel le theita chu an lom tak zeta thangshima le ral bila chuan rual khuma chu zuyan tum ve bur mai si bula khop kan neya na trau che huna min puile mai aniang chu an ti tlata rual khuma chuan ani le katan hian thian satlia mai in nilawa ka u naute in ni hi a han ti a thangshima le ral bila chu in lama an ho a khwal khwa fang tur chuan zan riak bu fainen anin chu an chwa san ve ta a chian thum te atanga in hlam chiang hai lo lungthu angmai atang rual te chu khwal khwa fang turin an pen chuak ta a lungphun khwa an paltlanga khori ni man luta khori ni ma chang chuan kal zelin tlong an kana ni chu ala sang vial na a tlong kam chiao phozau tak fai hun mai an bu chuan ria an chak tatlata zan ria chu an tum ta a chiao pho chunga chuan ria buk an zar ta zunga ria buk an zar zawa thingtua turan fom khom le a an lo chua ho kha to nen nuam an ti hle maya rual khuma po chuan a kho har lung len na te chu a sha chang to bik lo thingte an fom zo chuan khwa asang bok nen rual khuma chu tlong lui lia chuan a zuang lut bora a han tuidung chhir zuya a chian te pani po chu tlong tuya chuan anon zuang lut ve ngala tui chu an cheng zui ta chiama nuam an ti tlang hle mai mitsen ru ma tu an chen nu chuan an tu tok ve ta shama zanjan boldon chuan rual khuma chuan chome tur kan zongange ti ina silaya la a thangshima chuan rabil zanja lo chhum ro o ti le rual khuma zui chu arwala rabila chuan vazui takte ka chu chuma tui zo kang ti ina auzuya tlongkam chu an zo chhozela koili lai an thlen po chuan therhlo ka tur po chu an mulawa koi ni an zo chhole chuan tlongkam chang el muna hian zong rual an lo tla a an ve chhota chema thangshima silai chu apuak dura chumi rual deuh tho chuan rual khuma silai po chu apuak ve ngala zong chal pani chu she zet hian chang el kunga tang chuan an fardun tanala an zong ka thlak chu an chara buk lam panin an kir zuya ral bila chuan hiao zong sa ka ei chak thu ka lo suang to me ka awa han tui don em ti in phur takin zong chal pani chu han toilet vela pakhat chu amit le mit in kara tak hian silai mu chuan atukhuma aver tlang hoka pakhat chu a oma tak atlang boka achalaka tu zo khitunge a han ti a thangshima chuan tu ka nge ni se iti kaka ani lovin le a han ti fiama an in man tlang boka ral bila chuan ikap thiam hle mai
alung tlang zo kini vera lom a han ti a thang shimale rual khu ma chu an nui bo poka zong sa nen chuan zanria chu an eya an puar tlang hle mai rual khu ma po zik pui boral nuwa a chu ei hnem berani hia lang zong sa an siam bang chu an repa zan chu tui takin an mu hil ta bor bora rual khu ma chuan mu mangalo nei le a lal in kyang phul muna hian amu manga nula a mu chin bok chu alo mule ta a muang chang hian han pan hnaya chu nula chu ama zong ai chuan mel tha in a hria a nula chuan alo nui sen sena a havar rual na le biang sum atok leka khwar kel te chuan anui mel chu atimoi zwala abula vatlen chuan nula chuan ukhum kalau ngak rei to lutuk che sin alo ti a rual khu ma chuan tunge ini po ka she silo iming min shil du bok silo engtin nge min shiat bik ti in makti tak hian han zota nula chuan a huna chuan shemai don alom ti in anui le sen sena zikpui nen in an riau na an nei wang chuan rual khu ma chuan angai na hle maya a mel thabok nen nula hei hi engkhwang nge ni ngai le a han ti a nula chuan a chang don chia ti chuan amu hil chu a har ta hlol maya rual khu ma chu han menga kola lo eng to a mai mi ching le te in amu mang chu han ngai to azui le a chu nula mel tha em mai chu amang lama a mu zia le mang mai ma ni se mu le chu a chak le maya aril ru chu lo aveng veng maya la si te hi ani mai lo mo ti te chuan ngai to a ral bila a khu khat ta ka chuan amenga an tho chuak ta ngala thopa chuan mu mang nei nuam ber ni om taka in la hnar thlur le ti pa chuan akal voi ang thlora rin ain a che nam nek le ngala ral bila chu thu chuak hlolin kan rual khu ma mai chu o iwa han che nam vele ti pa chuan thang shima mulai nui khi vur mai zona chuan a han voi ve twara thang shima chuan among alo ben sak thor pa chuan a tho ngala tongkam lam chu apan ngal wanga du to ka avasan thak nu chuan a ek chu molina pira kha ule ka voi ubet tu ve thung o a han ti a ral bilale rual khu ma chuan antlan chedwai duaya patlinga pumpa chu ek in ta fiam tumin tongkam cha phawa chuan ani kwal ta zaka thang shima chuan ka chet ve meu chuan in khati mayang nui sum hian han ti a bukla man pana tuk chuan te an rel ngala an eizo chuan kalzai chu an rela ni avan lai zol vel ti a chuan lungleng khokot chuan nge tur chu an thlenga tuibur hmam da vel an thu tha dam nu chuan kholam panin an kalzui ta a khwa an han lu ta an rin ai tak chuan in a lo tama in cheber kota chuan an ding da ta rual khu ma chuan ta hian thlani di lang u ati tamau maya chu in chu an pan ta ngala thang shima chuan in omem han ti a in chunga chang chuan nu pakhat hian ome lo lu to u alo ti thwaya kong khar tleng rel chu ai nam hong ngala nu pakhat nu walai tak me po chelem lo tak hi aron dak chuaka pasal tha pathum lian the thol an mel en mai po a mishat khokheng ti ishat silai pu chhiau mai an kot kaya lo dinga mu chu a phuzoka lau mel tak hian enge in du le ti in alo zota rual khu ma chuan kapi kang mun khwa changa local khwal pang zina ron zin mai kan ni min thleng theyangem a han ti a chu mei thai nu chuan kang mun khwa mo in ni le ke mei thai ina hian in du phot chuan lo thleng ro u ama ero chu nei kan nei lova a ang kan eza don nya ti ina changa rual khu ma chuan kapi thlenna tur dang kan she si lova I chong kam tha kan mai anyang chu ei tur faisa chu kan ron in kenania a han ti a mei thai chuan in chunga a hruai lu ta an han lu chu alo thlabal le maya an khonga iru hle maya thang shima chuan kapi min lo mi khwal du akan lom tak zetani hei kan ron kalna lama zong kan ron ka pa zanja me tur chu kan nei ania a han ti a an zong sarep chu an phora mei thai nu chuan o khwal tha kan thleng che uzuk nia le hetiang satui hnai te hi kan ei lo na rei to asin tai te pa dam lai kha chuan sa hi kan ngei ngai la vasin ti in a hnuk chu a ul ta tun maya rual khu ma chuan kapi
in pa chu engtia boral nge ni ngai hei nu walai takila ni nen awazia lo ve o a han ti a mei thai nu chuan in thiam lo deuh hian kalung hi chele thut china min je thiam te u taite pa boral dan hi chu nakin lama kan la soidon nia fanu tu hakai rual le anaw mi pa no pang nen kan kho sa ho ve no ani han in sil dai ro ukhai chemte te u na po an ron ho chep to ang ti pa chuan tap lama pana mei a chem kai ngal sok soka rual khu ma chuan kapi engtin nge kan ko don che ke hi chu khu ma ti in min ko maya ani hi thangshima ani a hei hi rala ani a han ti a chu mei thai nu chuan ka ming chu ral do liani ani a pido ti hian min ko ber mai ngoi te ti in rual khu ma chu han en li a khu ma ti in an ko chemo i pian phung le mela chuan ka mun lal fa pa rual khu ma pasal tha mel thabok si an ti hi inimia lo mo ni talola nang a hian rual khu ma chu mel that bi karing hau lo mai a han ti zom tu a rual khu ma chuan kapi rual khu ma chu mel thavya wa mi an soidana a han ti le ngata pidawi chuan an soidan le mel hi in me mani ka kam tam lu tu kani kai hi atita daya rual khu ma chuan pido ifing hle mai kai hi isoi rual khu mangi chu kani alom nang po ta chip lal fanural do liani ini nge karinge in pasal po ulian ka pa aniang mo a han ti ve khawa pidawi chuan khu ma an soi ai chema in i mingi po zo zo kani hi ni ei soi dik veke ti in alo changa rual khu ma chuan nakina kan la soi zui don nia nia in lal ne na in khwa chamte vadil velo chuan ati a pidawi chuan vakal te u alo ti a in chu an chu asan ta a thangshima chuan nang hi engtin nge mo pidawi kha ilo shat big le a han ti a rual khu ma chuan khang te chu tlang shat aniang chu nakin lama kan la soi don nia a han ti a an kal vel lo mutu te chuan an endu hle maya an kal zela lal in khen ma chuan tlang moi pung phut mun moi ang reng takhi alo in phar phe duaya rual khu ma chuan amu manga she chuak zoka amanga nula a mu po chu a she chuak ngal zoka mak atita hle maya an kal nai zela lal in an lu ma phul top lama chuan nula pakhat hi an mu a chu nula chuan an lama lo hoi phei ve chia boka rual khu ma chu ding chata amu mang nge yani nula amu kha amu mang emni don ti in a hoi kwala amang chu ni in a she silo thang shimale ral bila po chuan mitla son lek lavin an lo thlir ve a ral bila chuan so nula mel that zia so zik pui min ti she chuak zok mai a han ti a ral bila o a chuan rual khu ma chu har chuak zoka malam panin akal zui ta ngala chunula po chuan che chang lek lo hian rual khu ma chu lo ending chara an kalpel don chia ti chuan nula chuan zaksen ap hian lal ina kalin tu manyang tiro khonga in loading te u otliang nal fashion hian ron ti a rual khu ma chu ading chata o lal ina kalkan tuma ti in olai chep chuan lo changa nula chuan an lam chu ron pan pheya wata rual khu ma chu en wanga khoi khwa atanga local nge in ni min shil theim a han ti a rual khu ma chuan kang mun khwa atanga local kan ni zan khat lek in khwa aria hi kan lo dil don chewania a han ti a nula chu han nui se ya i kang mun lal fa pa rual khu ma ani ti ro pangchang olek lek chuan a han ti a chunula anupui ai no pangde uzok turlaka chuan rual khu ma chu lai ti der maya amu manga amu chia kha ani bok nen makti na hlir hiana khatani bera olai lek hian rual khu ma chu kania lom engtin nge min shat mai zok chu le ti ina zot le ta nui sen chuan nangang pasal thali mel tha te chu tunge hayang tiru lal chu kapalom ti in lal in lam chu apan pui ta ngala lal in an thlenga nula mel thai chuan ta hian loading ula kalau ko lu tang che uti in chunga chuan alu sana reilote a chuan ron chuak le ngala nui varvar chung hian kapa in lo lu ro uti ni chu a han ti a
lal in chung lama chuan an lut chho tak nga la lal in chu azawin alo nuam hle maya lal ngur lian chuan khai kang mun lal fapa le pasal tha te mo lo thu te u kan khwa te in lo dai lu ve tak ni alo ti dam thwama lal chuan rual khu ma chu chi takhian alo ena rual khu ma chuan lalpa kan chen khwa te fangkwal turin kan lo pen lut ve ta roi mayani I khwa a hian zan khatlek ria min phal sakang chu mo a han ti a lalpa chuan in du chen chen riak ro u lal than zinga fapa rual khu ma mo ini a han ti a rual khu ma chuan ni lalpa anni hi ka chian te thang shimale ral bila anni ti ina changa lal fanu chuan rual khu ma chu lo en chara an mit chu in tong zau zawa lalpa chuan rual khum iming poi put zo hi le imel le pian thung thleng po in ila upalo hle le ngala zanja chu ka ina ki lang cheu a han ti a rual khu ma chuan lalpa mei thai pido ina kan ron in khat ve roi maya zanja min thla ke vek to ang min som na chu kan phu lo hle na a zanja chu kan lo lo maya nge a han ti a lalpa chuan ani takmo anni so an ko saka har sa venin in jam chu ang ti po avalo ve a han ti a rual khu ma chuan zanjak bu fai kan paya kan ei tur chu kan jam chu em lawang chu mo lalpa I khwa ra min phal saka wangin kan lom tak zete thlenin lama kan kir le to ange ti in a tho ngal wa ya lalpa chuan va phei takte u khai zan lama kalo be seidon che unia a han ti a an chuak zui ngala leika puisa nga changin le an rap thachia ti chuan tlang aw pa hian rual khu ma chu lalin lokir le lok te ati ti ina ko let le ngala a let le wata lal fanunin chuan an mita indet sara lal chuan rual khum ka ko let na chan chi chu ka fanu wang hi ani a ming chungur nun pari ani a zanja ei khama lo le nge ula chemte hian ibula soidu ane ania ti pa chuan anui vurvura rual khu ma chuan lalpa kan local nge yang ti in a chuak zui ta a an thlen in an pan na konga chuan rual khu ma chuan voin chu kamu mangi monile kati rum mai a han ti a thangshima chuan lal fanu mel chai wang ani kha alo ti fiam zawa ral bila chuan lal fa pa chu ni la ka chhuwa lawang alo ti fiam boka an nui tlang ham hama an thlen in an thlenga pidawi fa te po an lo om to a fanu rin tlingi chuan an mi khwal te chu lo mel shek ngam chawa a fa pa ngam to na po chu in thashung takhian kil khata alo thu a pidawi chuan kan lalpa chu in wa mu theyem bia kan wamin a felti ania keini po hian kan ban buai ve renga sin a fanu po in wa muang chu nui hak pa hian alo ti a rai bila chuan mu hona changpo kan shelo che pani kha helai pathloi wang hian a han ti a an nui hama pidawi chuan kan lal fanu hi felina mel thahle maya keini mei thai po hian kan tangkai puya apa hian adwat em boka kan che vel lal fapa de hian nupuya an be cham chi a mi palam reng hi angai saklo le ngala kan lal la chuan ka fanu ina du taklo chu pasal ka nei tir lawang atimau mai si a beidongin an hole nge china ni a han ti a rual khu mate chan ho chuan lungleng lal chu fel an ti in lal fanu mel thai po chu an ngai san zwal pha sota pidawi fanu rin tlingi chuan upar te chu a fel lutuk puansin tur le ventur te min pechin alo ti ve a zanja an siam zuya zong sanen puar ewin cho an ei tlang ta a anei zo chuan zol buk an kai phota lal in lampan chuan an chuak le tangala lu an handila lal fanu mel thai chuan lo lu ro u ti pa in khar tung chu aron son ngala rual khu ma mit le amit chu ain tong sia a anin du ton na chu an mit beng chuan anin shit man hialani lalpa chuan rual khum zanja ten ei puar mo tuk chuan lam chu ka hau chewania alo ti a rual khu ma chuan lalpa kan puare randang a khuang kayan soi ang main kan dul po amar pange ole tuk chuan chu kan lo kil don nia a han ti zoma lalnu khomoi chuan ni tuk chuan chu kan lo ring ang cheu alo ti ve boka
lal upa ten lal in an ron chuan kai ta ka chuan lalpa chuan chemte I chiante hi lova kom hlim ta che a han ti a lal fanu ngur nun pari chuan ole ka pa ti in lal in kilsir nam thlak an siam lama chuan rual khu mate thian ho chu a phei pui ta a parpui ti to mayang parpui chuan zan in chia mor ya in tum a han ti a rual khu ma chuan zan thum vel chu kan re anga yang in khwa hian min hnot chhuak ani lo chuan a han ti fiam thu pa a thangshima chuan a chul dana zirani mai min pottu nat phei chuan kan cham hlen du mayang alo ti zom zata an han nui ham hama parpui chuan cham hlen na tur khopa cha in mu do ne mole in khonula mel thatak tak an tam an ti si a alo ti fiam ve boka ral bila chuan keizong ho ni ka chak to ni tatluang mel thai yang an omlove a han ti a an nui le dar dara parpui chuan an thian ho fiam thu tu zia le in nel zia a sha chuan an bula om chu nuam ati ngal pang mai le ngala lalngur lian lan a fanu hlim takanui ri a han sia chu alom kher maya thangshima le ral bila chu abik heklo le kalna dang chuan lamin lal in chu an chwa san ta a an kalnu chuan rual khu male parpui chu an han ngoi wangwanga ami pa jok chuan parpui ti in ka ko mayang che o a han ti a parpui chuan ole chutia ko chu ka du alom nui se hian alo ti a rual khu ma chuan parpui ka mu to tlat che in ka sia a han ti a parpui chuan ani mo keipon ka mu fo che asin ati tamaya rual khu ma chuan engtiklai nge min lo mu ni ke chuan ka voi khat mu na chia che ani ti in amu mang chu asoi du lova parpui chuan keipo ka voi khat na chawani kamu manga chuan ka mu fo to che lom zaksen up chuan a han ti a rual khu ma chuan parpui tak tak mo ti in a han en ha a parpui chuan oni e lo ngai tharo o zak thelo min ti lo la chu anya ka soi du ni kamu manga hian zan khat chu kalo mu che a mi pa ka mu to a chuan I du omini mel thabera chuan tunge ini ka shemai lo karil ruwa chuan email chu acham tarenga a han ti a rual khu ma chuan chu zong te chumo ti in parpui kut chu a han chela parpui zam lu tuk chu a kut te chu a sai der dera parpui chuan nilove ka mu fo che alom ti chuan kamanga chuan zikpui inei thu ka shele tamaya inupui van ne zia kha o zikpui mel that thu an soite khan inin me tur zia ka swang to a ka thik ruwong phong china kalompui em boxi ma se mu mang chawa ka sha che ini a min she ve der si lo a han ti a rual khu ma chuan ma ka ti tak zeta chutianga om theido nem ni tiriwat se ani pon manga alo mu ve fo mai boxi parpui keipon kamu manga ka mu fo chin chi asin voina ka mu che khan kamu mange mo ka ti hiala lom a han ti a parpui chuan tak tak mo avan mak em kamu manga zan khat chu fa pa ilo ne ya inupui khan min pom tira dwa takhian kalo poma ti in ain ni ta fai ya rual khu ma chuan enga tinge I cha tak mai ti ina ko a anel thep mai nen ko chu anwa ma ti le maya parpui an kwa zet chu zikpui a she chuak wonga in nit fe hian uzikpui chuan parte ka fa pa hi lo enkol tharo o ke chuan ke enkol thei to don si lo alo tia ani chu ral zui ta da ya uzikpui ti in ka ko waka are zui tlok mai si khwa awara atuklina vela chuan uzikpui chu aboral ti kan cheta o kavan khongai tak chewem ti ina insut le hlapa rual khu ma chuan athil ton reng chu mu mang ni vel vek hian a sia a mu mang ni atan chuan a phal si lo parpui chu duat tak hian a kwa a engkim ani turani zo to alom chap to ma ta che ti in amit tui chu akutina han shu khul saka chuti lai chuan a thian ti an ron lut le ta a anin kwa na chu an phel wata thangshima chuan ral bila hian khwa min fan puya ka ha che zo vekalom aron ti su a rual khu ma chuan len na point mu zo lovani mo alo ti fiama parpui chuan nakzana chuan ka howin kan leng don nia
keiman ka sialom alo ti vata an nui ho le thei ta a zan alo rei chuan zawlbuk lam panin an chin ve le ta a zawlbuk valrual te chuan an lo lom thiam viau maya in thup tum hle ma se rual khu ma te chuan in thup thei lawa mi khwal buan na te an neya rual khu ma chuan a buan puya piang te chuan hne tok pui thei veka an kho buan chak pasal thani bok pual changa chuan rual khu ma chu a han buan ve a choi thei dir lawa rual khu ma le thingbul phoi tum ang mai rual khu ma la thingbul phoi tum ang mai na ding nge tlut mai si atopa chuan in choi om hau lovin pasal tha bual changa chu tlom ta zoka pasal tha bual changa chuan rual khum ka choi thei mai che karin nen I chak tur zia hi karin thiam chi ni love thingbul phoi tum ang tlut ani mai a han ti a rual khum a chuan nang po sai patwai choi tum ang mai ni iding nge tlut mai alo ti ve boka chu zan chu lim takin hunan manga tui takin an mu hil tlang bora bung som ni pathum na atop le ta e